Ka thiannu Rawlmawi te inah hei zanriah chaw hi min ko a. A Mizo choka hria in hria maw? I inkhawm dawn nge inkhawm in bang chiah? E ani chu in va ti lo awm ve. A va mak ve tiraw. Bial kan rawn fang ani. Kan lawm e. Hei thiannu te in hi a lo ropui lutuk a hei chaw hi min sawm a. An fel khawp mai a hei hei kan chhungin kan chen dawn a nih hi umm ti lamah hian chibai ila i inkhawm hlawm dawn a lo kha a ni chu. Min lo inkhawm kep hlawm dawn nia. Aw khawi mawi fate chu hei hi a van lian tawh ve ui ha naute u in lo dam em khawi ui ha. Ani aw hei chu alo awm tih ka lo khawi lo chi bai ang khawi maw ui en teh en teh ui an va an hre tawh lo hetah hian ka nu khan chi bai ang tah hianin ih va la nula em in in nei nuam lutuk a hei. Khawi maw eh i lo awm maw huma kan mo thar te chu lo chi bai vei la. Hei mi eh kan mau thar kan mau thar ei rawng a bawl hliah mai kan mau thar ei rawng bawl mi kan ei dawn a eh ni lo e mau pahnih eh huphurh awm lo e hei eh khei ni la nang kan mi mi bawl lawm kan rawp zawk a hei in an nei nuam lutuk a hei aw. Tilangah a hawng thei em han hawng chhin teh le eh so beautiful umm hei champhai view champhai view eh a va nalh ve tiraw mama eh ti lamah pawh hian hei eh ti hianin a va mawi ve lung a leng alawm le ti hian thil han thlir vawng vawng a lung a leng theih dawn nih hi. Umm mawi tiraw mawi te mawi te em champha hi mawi tiraw hei hi eh i nu leh pa te room maw eh khawi ka lo chi bai ange khawi ka pa hming hian sawi teh se Pu Chhiara eh Pu Chhiara an ang reng a ni maw. Closet ni ngawt pawh hi hei kan rawn lut lo ang tih hlauhawm khawp mai umm kha vawn hawng teh restroom kha aw ti lamah hianin aw eee champhai ah chuan in nuam tak a nih dawn hi hei nangni in van nei lutuk America in awm peih lo pawh hi a lo awm a nih hi mawle tih hi a takah ka rawn thleng tak ah chuanin. Kan hriatthiam pui ve chiah chiah a ni. Hetah hei an dah mawi khawp mai helai te pawh hei aw hetah hei in nei tu nu in min hruai raipuar nu in min hruai dawn hei umm chuanin chungah kan hmang chho zel ang. Heng pawh kha room vek eee hei chu naupang ho room a ni maw eee hmeichhe hmeichhe naupang room ni ngawt pawh hi zau a nih hi hei eee khai closet hrim hrim pawh e khai khai leihlawn te nena lawn a tul a ni maw one two ṭiah ṭiah vel e eee kan lawmpui lutuk chau hei. Thawmhnaw dahna nen khaih a aw va lawmawm em em ve hei hi bathroom a ni nghal bawk a umm tha lutuk tha lutuk naupang engzah nge khum engzah nge awm khat hnih thum li nga eee hmeichhe naupang panga hmeichhe naupang panga tana room pakhat in pakhat floor pakhat hi chu luah tawp a nih hi aww eee a hnuai ber atangin. Hnuaiah pawh a la awm teuh a, chung ber thlengin chhawng 11 a awm tihna a turu lutuk turu lutuk. Aw hei hi room aw a chung lam hi a chung leh maw chuan helamah pawh room awm leh bawk a e ha a va han muk tha thei ve aw aw tahan room tinah bathroom hi a awm zel tihna a mi a va tha ve chuan kan veranda kha a awm nghal zel bawk a e in veranda a va zau hmel ve hei hi khi hei. Veranda Veranda awi ha ka hlau teh mai nia aw rin lo kal sai saw mi chi mi aiin hei in dawh in dawh in dawh zau bik tina mi in hnuai deuh hlek aiin a nalh lutuk khu khi khu champhai view deuh ber a ni nia tiang em em in veranda hi a lo zau Hei ni maw? Hei chu in awm vak awm chiah bik lo a hei tu te tangel pawn awm ngam bik lo chuan hei hi a chung a chung hi hran pa tawp aw a chung chu heti tawp hi ni tawh a ni maw eh eh tawngtai na room hei a van ti tha ve aw chuan hei hi michina a hnuai kan en na kha ih helam hi eh in bible chu a va han lai tha em em ve hei tawngtai na room a van lawm awm em Pathian biakna atana room hran tak an rawn dah hrim hrim pawh hi a van zah awm em em ve aw ti tha lutuk ti tha lutuk hei hi maw hei heti lamah hian mi china aw a hnuaiah mi china kan dak kan dak chhuahna veranda kha tihianin chung lamah te hian an nei leh a eee zau tak a ni kan van lawmpui tak e aw. Hei helamah pawh maw ni chu Pu Zirkunga a lo hmu ve ngei anga man la a ti dawn ve. A lawmpui dawn lutuk chauh Pu Zirkunga a lo hmu ngei bawk chauh a hei e hei khual room khual room tana an siam a ni tawp hi a van tha ve aw. Ta hei restroom pawh a awm nghal vek ta tih hian maw chuan tuilum tui vawt hi a awm nghal vek a mi. Sawrkar an chenna inah a boral a, veng chhung mipuite kan inhriat tir a, chhiat tawk chhungte pui turin Yma member ten an chenna in leh yma room i pan khawm ang u. Tlang au a nih chu tikhanin chhiat tawh tlang au. Ka lamah an che luai luai mai na hei. In van siam tam awm ve chawhmeh te chu maw hei vawksa te tui dawn asin mak pa choka mi vawksa lam hi mak pa choka e a van tui dawn em em ve van siam tam tak em Maw i fan i fan te hi chah duh i nei em? An ti nghal la. Lai tha lai te hi ti Aw an ti nghal la. Sa hi ei teuh teuh rawh u min ti dawn a. Hei chaw ei an siam ropui hle mai eng eng nge kan nei ho hi. Arsa te bai te tikhanin e hei ve dang dang awm. Tui dawn lutuk a tui dawn lutuk.